Tun hnai lawkah Manipur-ah ui a hri leng vak te kan hria ang a, a tah Mizoramah te pawh kan lo chi ai a, ui vaccine pek chungchang te pawh a chanchin tharah te kan hria ang a. Hei vang hianin ui a seh chungchang a kan hriat tur pawimawh te tlem a zawng kan tarlang dawn a ni. A tun hma tang tawh khanin Mizoram khawpui tin maiah hianin damdawi in casualty department hi ui seh vanga pan hi an awm nitin deuh thaw mai a ni. A hei ka thawhna hmun ka lo thawh tawhna lunglei lamah te Siaha ah te leh Lawngtlai te pawhin a dik a, khaw dangah te pawhin a dik tho ka ring a ni. Heng heng te hianin ui kan kuah khir loh zia leh Kan la changkang tawk loh zia a ta lang chiang hle mai. A chhan chu han chhut ila ram changkang lo apiangah hemi ui seh te hi a tam a, ui a seh vanga thi pawh ram changkang lo apiangah hianin an tam bawk a ni. Nan ram changkang tak tak angah te hi chuanin hemi ui a hri te pawh hi an ti bo tawh a ni. Ui a seh vanga thi nia ngaihtheih te pawh hi sawi tur a awm ta zeuh zeuh va. A proof na a finfiah tak chu a awm kher lo mahse tin ui kan vul anih chuan hemi ui a hri hemi rabies an ti a hemi venna kan lak tir ngei ngei hi a pawimawh a ni. Ui a seh natna hi hydrophobia an ti bawk a hemi hydrophobia tih awmzia chu hemi tui hlauhna hemi tihna a ni. Hemi rabies kan tih mai an tih mai ui a seh natna vei te hianin hemi hemi thil lem hi an harsat em em a hemi an hrawk vela tihrawl te hi a inpawt tawm ta vak thin a a sawng te a inpawt tawm ti mai ang chu a tui an in emaw tein hemi a inpawt tawm vak thin a chuan thenkhatah chuan tui an hmuh ringawt te pawn an hrawk ti hrawl te kha a tawm vak thin a a tang vak thin a kha khahna em em thin a ni chuan ui a hri hi hemi ui seh atanga kai hi a ni ber a ui bakah hianin ah sihal chinghnia bak te hei leh hemi zawh te seh atang te pawhin a kai theih a amaherawh chu a tam ber hi chu ui a seh atanga kai a ni. Ui seh reng reng chu hemi a hmasa ber enkawl na chu tur chu a sehna hmuam hma hi hemi sahbawn nen tuiin fai taka a sil tur a ni a, hemi tui hianin kan khawh tir la minute nga vel chhung tal fai taka tia sil thin tur a ni a. Hemi hnuah hianin Dettol emaw Povidone iodine emaw te pawh hnawih thin tha a. Hetianga kan tih hianin khami rabies virus kan tih mai khami ui a khami a hrik kha tam tak kha taksa lut tur kha a tleng a, a veng ve thei a ni. Rabies hemi ui a ui a hianin hemi virus chi khat Lissa virus an tih hi a pai a. Hemi mihring a sehin ah ui a seh natna kan tih mai rabies hi mihringin a lo kai ta thin a ni. Uiin mi a seh pilh emaw hemi taksa a pem a liah emaw pawhin a kai thei a. Ui chil bawmah hian hemi virus hrik hi a awm khawm a. Hei vang hian ui leh ramsa dangte chil atanga inkaichhawn a ni ber thin a ni. Rabies virus pai uiin mi a seh atanga ni sawm emaw thla khat hnuah emaw te pawh a lang chhuak tlangpui a. Kum khat leh a ai rei te kum nga hnu daihah te pawh hemi rabies virus hi a lang chhuak thei a ni. Khami mi a seh leh khami a natna lang chhuak hemi inkar natna lang chhuak inkar hi incubation period an ti a, a thenkhatah chuan kum 20 chuang te pawh a ni thei a inti a tiang hi record a awm a ni. Amaherawhchu chu kan sawi ang khan ah ni sawm emaw thla hnih khat vel hnuah te kum khat inkarah te lang chhuak tlangpui thin a ni. Hemi lu leh hmai vela a seh hianin ah hemi a natna te pawh hi lang chhuah a lang chhuak hma bik thin a ni. Chuan rabies lan chhuah dan tlangpui a tirah chuanin a khua te a lo sik a, hei bakah hian a sehna hmuam hma te kha a lo na a, chuan hit mem mem te pawh a awm thei a, a thip thei bawk a, chuan a natna lo zual zel khanin hemi hriatna thazam hi a fan a, hemi kan thluak leh hei kan thluak zawmtu hnungzanga kal thla spinal cord hnathawh te a ti buai vek thin a ni. Chuan hriatna thazam a khawih tawh chunah chuan. an dam chhuak tawh lo tlangpui thin. Chuan zawhna pakhat thil awm thei chu engvangin nge ui aiin mi a seh hian ui kha a thih a thih thin? Hei awmzia chu ui a hi a hemi mihring a seh vanga vangin a thi lova, mihring a seh emaw seh lo emaw pawh ni se hemi rai rabies virus hemi kai ui chu a thi ngei ngei thin a, hei a natna a lan chhuah hma leh tlai a zirin a thi hmain a thi tlai mai zawk a ni. Chuan ui a awm dan, ui a hi chi hnih in an then a, an awm dan atangin pakhatna chuan furious type an ti a, furious type ah chuan ui hi a eng nge a thin ramin a kawlh em em a, tin a phi ruai thei a, tin a bak vak vak thin bawk thei a. Chuan a hnu deuh ah chuan hemi a ka te pawh hian chil phuan tamin chil phuan te pawh ah a lo a ta thin a ka atangin ni sawm chhungin ah a natna lan chhuah hian atanga ni sawm chhungin an thi tlangpui thin a. Hei amaherawh chu thla eng emaw zat te pawh a dam ve thei tho a ni. Dam type an ti a pahnihna hi. Tah chuanin ui hi an ngawi chawi a, enge an nguai, an ngur chawi a ti mai ang aw, an mut te pawh a chhuak em em thin a. Chuan khum hnuai te, hmun thim te leh mi tlawh pawh leh chim buai theih lohna hmunah te pawh hian a inthiar filim fo thin a. Eh an zawiin an chau ngawih ngawih a, Hetiang a lan chhuah tawh chuan ni thum velah te pawh a thi mai thin a ni. Uiin mi a seh chuan ni sawm vel kha ui kha enthlak tur a ni a. Uiah danglamna eng emaw a awm a nih chuan rang taka vaccine lak nghal tur a ni. Hei hian sawi zau ila ui kha vaccine kan an pe pawh a ni maithei a ni a, mihring sehtu kha. Amaherawh chu damdawiin casualty ah chuanin kan chiu ngei ngei tlangpui thin, a vun te a pilh a a seh pem chuanin a chhan chu ui vaccine an pek kha a rintlak lo ve tihna ai mahin hemi rabies kai ui a ui a in mi a seh hianin vaccine lak loh chuanin dam chhuah lehna chance kha 1% chiah a ni. Awmzia chu mi za seh sela za khan pakhat bak kha an dam dawn lo ni. Chuvang chuanin awmzia chu a thih ngei ngei na a ni. Hei vang hianin vaccine pek hi enge khami chance pakhat 1% chance pawh kha pek kha a tha lo tihna a nih chu. Tin uiin mi a seh chuan hemi a enkawlna senso zawng zawng hi a ui neitu tum tura ngaih a ni bawk a ni. Ni cheta kan sawi ah khan ah casualty ah chuan ui seh reng reng chu ui kha vaccine pek a ni emaw ni lo emaw a seh pem chuan vaccine pek thin a ni. Chuan amaherawh chu miin vaccine an lak duh tlat loh chuan kha kha chu anmahni thu a ni ve tawng chu. Ui seh ah hian hemi uiin rabies khami virus te pawh kha lo pai lo mah se la ui hian an thil ei te hi a tawp si a hei vang hianin khami Sakawr ek hrik kan tih mai tetanus hrik te leh bacteria natna hrik dang te pawh kha kan kai thei a. Ui kan vulh a nih chuan enkawl uluk ila pawnah te vah chhuah tir a thlah tham mai mai lo tur a ni. Vanneih thlak takin khawpuia kan ui vulh te hianin rabies virus te an pai lo tlangpui a. Amaherawhchu tarlan tawh ang khian Ui a rabies virus paiin mi a seh a, ui seh a seh mihring khanin vaccine a lak si loh chuan an dam chhuah a beisei awm lo a ni, a beisei awm lo a ni. Awle khang kha ui a seh chungchang an sawi theih tlem chu ni teh se.